tlai ni a herliam hnai to a Iraq ang thlale rama chuan nitla tur chu asen phut mai an lui ming thang Tigris lui chunga leian do chu convoy lir thei somthum pathumin an ron zoa bungrori tak tak phur truck te an ni hloma an omna lai chu al amara khobulane lir thei zinga nungpol somni pariat na chu Sergeant Stuart Ridasan akhala abula chuan America sipai dang Staff Sergeant Fernando Torres athu veran bok an chuana lir thei truck chu akal na po tuiek to silai mudan na tual chera an siam chop trong lam to ania ma se thil phure ro chu a hlu tham khop mai anunga chuan silai le ral thuam dangte a in tlar thap maya Iraka helte chet na kara chutiang lir thei trong to le ven himna thralova ral thuam thahnem tak khan thiar chu a him lo viau chuta in biak pona turin radio le satellite phone te chu a thok talo le ngala walkie talkie mantlom sipai man chi po ni lem lo chu anin chhop chhunani heti chung hian lir thei somthum pathum anin zuya US sipai somsari lai mai anin benga wangin him tok tura anin ngaya lau tho nai ro chu an nei ran lo ani mel hle leya tang chuan alamara khopuya chuan an chuang chuaka khopui laili kongpui phei chu azau tha khop mai lir thei somni pariat na khaltu rida sa chuan khopui lailia antlan lai chuan thiron ridet det tho ma hreta a ari chu ruwa fangin rangwa aron dengang deuh hi ni chu rider der chu thok le khata thil puak thom na takin aron zuya kil rang ranga tangin silai aron puak ngal trok trok boka kang me chuakin mei khuin aron boa silai puak rangchi ari kara chuan thiron tiri der tu silai mu chu an lir thei chevela chuan aron vung hlar hlar zel boka convoy lir thei chu helhovin an lambun tinane lir thei khaltu rida sa chuan walkie talkie a chuan lir thei dang biak po antuma ma se signal a mu thei tlatlo an chelo molmol chungin alir thei chu chakzo ka phi antum leta ma se atlan chakman lo rocket grenade chu anung lama aron puak ta an lir thei chu vorkang dorin azale a airlines te aron ti chia a kongsira chuan achunga chuang pahni te chu le puin ni khoshelovin anom zui nge nge an lir thei che chualna hian anung loka tractor nung nu nei chi chu aron che sual velea ni khoshelova om rida sale tore sa te chu an har thuaya rida sa chuan alir thei chu tlan tir hantum le ma se ache du tlat to lo walkie talkie chu chu lein kan lir thei an ka fuwa pui kan nga ye ti thu chu a thian te awarila ma se chan let na om lo an the thei nge the thei lo ti po chu a chiang chuang lo ane silai le diesel kang khuka ra chuan lir thei hnung lama a light sen phewau vau chu an muleta lir thei tamjok chu an tlan liam mek ti hrathiam an hnunga tlan sipai lir thei om khau po chuan chak takin aron tlan pel thuaka truck chu hamvin aron zui le a truck dang le hamvi te anron in zui le nuwa chuan lir thei pakhat chia abang ta ne chu lir thei chu kepariat nei ania achunga chuan mi pathum an chuanga a hnung dol tu ani angin in lambun na mo to swal dang emo tok ta se an mi le sa te thiar chhuah na thok tur le tu ma hnu chia anom lo na tura seng hoi chu an mo phur na ne lir the chuang mi pathum ten a hnuan soile danin lir thei che chual na chuan tu ma an hmulawa an tlan tlang ta ne ma se rida sa thung chuan lir thei chuang pakhat nen an mit le mit in tokin anin en chiang hle nin a chalve thung lir thei keriat nei chu rida sa te lir thei ma chuan ding tur ni om takin atlan muanga ma se ding talovin achak theiang berin atlan liam zui veleta lir thei somni pariat na chuang pahni te chu an tlan santa rida sa chuan puyan mamo thule a thian te chu ron kir le tura awin walkie talkie a chuan a au chiam chiama chan let nei ro chu om chuang lova convoy lir thei dang chu an mu phak lova a herliam tabok an lir thei hnung ong atangin an bi chuaka an bul hnai in tele in le in kar kong atang chuan mai tua mi then khat silai ne na ron chhuah kan hmuwa in lambun na chuan ne nan chang ti riat nan
an silai te chu van lama an lek chho hloma Ridas chuan a chuan pui Torres nena chuan isilai mu zong lala kan che chuanga ye atia an riat chian lo hmuna an hmuruala ka phlum ngal du tu tur helkara le ngal an sahimna an zong don ania an mabak chu a ko khermai Ridas le Torres te hi in kana latel mielo an la ni le tangal Torres hi Mexico piang niin kum som pahni aniin San Antonio anu nen an pema kum sang khazakwa somret pakwa khan high school achua nuwa sipaya ain tlarvea indona laya chetla chu adu thu sam ni ma se tesa ati thatlawa wangin aramu ve thei talo thunga sipaya in tlar nu loka hian in saklama na thokin kum sang ni pathuma irakin dona achua khan anu puile afa te pahni chomnan in chung ala chung tlau sipaya tangin in dona akalani chuan kar khata dollar sang level a hlo thei dona a hlo that piala ma hian sipaya tranchak na chu ala re lo bok nen True 77 engineer company a ain pe a kumsang ni pathum December thla khan San Antonio tangin Middle East a hian tirlu anitane Ridas ve thung hi San Antonio Texas a piang le Salian diktak kania sathalam niin kumsamli pakhat mi anitawa West Germany ya kumli chung sipai mechanic na alo thok towa kumsang khazakwa somriat panga khan anupuile afa te pathum enkol turin sipai atang hian anchuak zeta mase sipai nun angai nei ro chu alare tak theilo pakwa som pakhat tu ka khan sipai kirle turin ain tlarve ngalwata silai ka athiamin ataksa afit thatok boka sipaya hian laklu lene indona a chetlatur a thei phei chuan special force a omadila mase upat ve deu to wangin reserve unit a thil siam na thole bungrothiar boipui tuwa anda ta zo kane anomna company hi irakalut tlanghal mai lovin kumsang ni le pali February thla khan kiweita anin khwar phota sipai lir thei chei thatle beina to po dol zok tura thuam thatna chu anthoka chutatang chuan mel zanga hla om iraka balat lama anin son lea thil siam lam buai puitu unit lian jok 84th engineer battalion te chu kem anaconda chuan anwazom vene an kem hi vaivutin abom phuiluk thin air base ania swimming pool ro to tele thlona bung chia tenen thalera indona mun rilfiana ta na thatak tur anita ome he mun atang hian thil siam that ngai thok turin irak mun ranga thon chua thin anita ne bagda tatanga kiwait pana ho to tur Alabama National Guard te thiar na anthoka 84 te hian Ridas le Torres ate omna company 277 telir thei pakhat ho sakin mi pariat chu anron chortel boka an pahni hian chorjinga antel vene an convoy commander chu second lieutenant Facundo Funs ania kumsom ni palimi sipaya ton riat la nei tamlem lawane aton riat nei lawa wangpo hi animai theye Iran ram ria om alamara paltlang turin map nei zik tluak lovin anthok chuaka fun sahian he khopuya kong pui chu sipai paltlang phallova kharani ti reboka masai 84 ta an how tu te chuan hei hi an ngai poimo saklova in lambunna chu anwatok ta chi rengane Ridas le Torres ate ta na lai chu thil siam chuana mun dai fem alamara chimlama mi chheweng bula ania Ridas chuan anlir theidar thalang ke tang chuan nunglam avathlir le ta fitza somnga vela hla a lir theiwaron tlan amutheya achunga chuang pakhat chuan RPG chu tukvera aron tilorwa mayane chulir thei chuan Ridas ate omna lam chu ron panzelin fit som ni vela anin hlatia chuan Ridas chuan asilai chu an met puak ta chulir thei wardar thalang malam chu achik ngal thrup theya silai an pole ta ka chuan helho chuan silai an rot met puak thale boka Ridas le Torres te chu lir thei atanga chuakin in phen na tan an lir thei chu an mangto
an pia fit za som ni vela chuan in ruwa ko ma in sang ta kom na ni in biruk na tan arem chang ber don ti hriain pan phei an ngai ta silai muleng wak ton palero chu lo om takane ridas chu kal masa jok tur ni in tores chuan silain alo veng dona ma se an tlan ma hretin anom na bullok chu mortarin aron deng fuwa tores chu electric ban bula abiru ngala helho omna lama chuan silai ahmet puak ta chiam boka asilai me polai chu rem chang alain ridas chu inruak lampan chuan atlan pheita him takin awatleng pheithei toresero electric ban phena chuan alatom thunga ridas chuan asilai lek chuakin lo in ven nan anmet puaka tores rontlan ve ro le tina awa tores po silai musur kara chuan ridasa omna chu him takin awatleng theya tholop chungin min tlan sana he hmuna hian min hnut chhia awatene antlan luna chu tanin hlui lian pui mai ekhar som pahni borvela zaw onia ahung chung chu leiro chan ke chhia tele thir tuyek to tenen a hnok nuai maya tanin hung na cement bangero chu aladinga achunga chuan thir hling hriam chi a injambok hung chung luna chu pakhat chi awma chulai chu anven uluk ngai ber tur chu ne an pahni chuan tanin hlui building a chuan lutin insang tower chhong thumna rida sa chu achuang kaya tore se ro chu annuai lama alom thung tower atang chuan khua ahmu hlat the wangin rida sa chuan convoy chu anron kir le em ti thli thlai ngala ma se mu chune ro chu an mel ma ten tanin chu lir theile ke ya anron pan khom lai zongane chumi te chuan silai thapui pui anron keng nuala thom nadum hain anbana puan hring an threng hloma an dober helten ni ti chu hairual anilo tores a hnena chuan minron pan kho me ti pain tanin bul hnayami te chu silain an phu zui ta ngala miang zat nge ka hlum te ro chu a hrechi alem lo sergeant pahni te hian silai pahni ve chau an kenga amu po an nei tamlem lo in biak po na tur man ruwa ba ka an kalna chin hreturin GPS le compass anei lo boka in kana tak machon ngai ni se chuan rayan dai don lova an silai chu atok zo hek lo amangan thlak lai ber chu tuian keng telmi alo nipui lai ti taka kholum zong chu degree somli chuang te ania an helmet kara chuan an thlan adir zoi theya tuin tur an mamo ngoi ane helho chuan kil thuma tangin anron huala silai an met puak deuh reng hel pakhat phei chuan rida sa chu ka phak tok tur vela aron ve phei man nge a asilai lek kang chi atin tores chuan chu hel chu aka phlum man hlo an ven ber luna om chuna chuan hel ho ruang a in tlarbel zel boka ridas chuan mi paruka tanga mi somvel aka phlum ni nain thria tores poin pahniemo pathumemo vel chu athal ve bok ni chu kola aliam hnai to hle an luna chu ven hne reng chi zia zang ani lo wangin hel ho chu anron lut tam ta tiala sipai pahni te chuan tlan chuana turan dap angai le ta anom na chu sonin chim thlang lama tawar pakhat laman pana ma se tawar lu turin kongka alawin kaltlat maya an tlan chi theina om chun mar thlang lama tawar pan chuan an tlan le ta ne helhovin an lo mu vek to wangin silai anron met puaka an bul hnai bangle chhuah te chu silai muin aron deng dot chim thlang tawar atanga mar thlang tawarin kar hi fit zali borvela hla aneya rida sa chuan fit zali katlan to a chuan khovela a reiber trumalani ate an vaneya siamin mar thlang tawar chu himpialin an thleng theya kongka alawin honghlau kailona chovin tukver omna pindan pakhata an chuang chuaka chulaya chuan tran kho an tumta ne tukver atang chuan pon lam alang theya kongpuya chuan lir thei ke an halin helba ka mi then khat anron pung khoma lir thei somni pariat na chu lungle thingin anron beya anhungan ral thuam da silai zana man chi tarmit tele
boruak chia laka veng tu mai kor te chu an thiar chuak zung boka chumi rual chia chuan tanin hung chunga chuan hel ho chuan thlona ka thlak na silai chu an lo bun ut to boka he silai hi amu po kerot tiat loi ania sipai pahni te tomna towar bang ngor dut khopin aron deng ta ne thlona ka thlak na silai thom are nuwa rida sa chuan tukvera tangin silai chu an kap chuak ve thina a thone ro chu a in nat lei khop mai hel ho la chuan rocket mountain rida sa chu an han chang let le a wa nei thlak takin rocket chu tukvera a thlok lut lo hlau bangpon lam adenga aden na lai chu an rot phum langkok khopin a che thunga ne darkar thum chung chu anin ral sai ta Torres chuan round ni dai chau silai mu kalane aron ti chuaka ridas poin asilai mu nei za tanena a magazine thun lai zat ve ba kalom tolo a tru lowemo ral sai tura silai met puak thei ani tolova an silai mu la bang chu a trul to pa man tura khek angai ta ne chan chuak tu tur an ron lang lova an din mun a che hle ti rein Torres chuan dam chuan min man bi khau lowang an tingot maya to swalan to ma ni som kalta khan firfia khowin sipayan man te chu an lu an lo tan sak to a an chunga chu tianga thlenai chuan thi a thlang zo kani rida se ro chu angoi renga Torresan avayan chuan a maya belmangkai nuaw kara chuan amai mi chinga a trong try alone heti lai hian an thiante convoy kha alamara atranga mel thum vela hla a him china andinga thi pahni anomin liam tuar mi pasari vel anoma an ngong ban pumle om ti bor vela te ka fuan ne na chok na chak chi la chu an kol der lo mai le ngala na chok na pa ngai nen an hliam te chu an tur ta tlok mai hliam te anin boy som lai hian ni chu kola a her liam ta thut maya thalera chuan ni hi zoimuangin atlaveriai ri ngai lo a liam vut zelane sipai te chuan an lir thei hon tlak to lo te chu an hala an ki mem tianin chiar zui ta boka convoy ya khan mi somsari an kal khania thile hliam te an chiar telin mi somruk pariat chia anita mi pahni an kimlo tu tengen ni tianin zon chuan rida sale Torres aten ni tian thenghal thuaya sipai than khat chuan hamvi panga silai hlangin kirle antum ngala tu tenge an thian te chan chuak tura kirle tura in pe thei ti te an dap kwal ngal bokane an ho tu pa fun sero chu ain ngai tu mu khop mai bagdad an chhuah san lai khan radio le satellite phone te an mang thei to lo tian thria a in biak pona awm lo mai ba ka a digital me patang chuan mi pahni chin riat lo te chu khoya ngen om ti hrethiam lo boka an vakir le ni chuan an boina ngaya an va in bar lut le donin angaya a hlau thongin angai na a hrelo ani ber mai convoy te hian Alabama National Guard te an thla don khania anjinga hian fun saaya sipayani na sang jok chel awma hemini hi iraka a omni hnung ber tur ani nge sipai te kirle tura anin siam chu hepa hian arem ti talova zana helbe turin ral thuam an nei thatok lo nina soya an kirle ni chuan an lo ka phlum vek zo kang lir thei hnung bera ron tlan te khan ridas le Torres ate lir theya chuan ladam an mu lo thu an soibok nen an ruang wala tura ladam ten nunnan thap chu angam om lova a riat thu a soi chua kane he captain hi sipai then khat chuan lo hnialin kan ho tu ini lova I thu angin kanom lovang kan thian te kan ngai ven tura ni anti lain fun sa chuan thu aron pot chatta in siamula kan kir to lovang aron tia rida sale Torres ate chu an thiamo an ladam aniemo nu chonin anomta tinane kirle duten anuan soile danin tu ma nu chialo turin zirtir thin kania mase chu kan thilti masak ber chu anita thunga kan kirle lo wang khan in chir rengin hun kan mangzuyani ante chumi zan chuan in lambunna chanchin chuan an hun pui
kem panakonda po chu athleng ve ta ngala convoy te chu nataka be ania mi pahni an thiba ka midang pahni chu chin riat lovin an bo boka an thi to mai thei ti chuan 277 company te ti alwa atuk zinga 84 thovin ridas le tores ate chu thiturin an nuchia ti thu thang an threzui le boka 277 thau chu an thin arim rukhop mai masen thuria te hi adik veke ti nai ro chu ani haulo ridas le tores ate chu nithum nuwa damin he kempa hian an ron lut le ne tanin hluya tanga an ron tlan chhuah dan le him taka an kempan kir le dan ne ro chu awl sam lo hle nitlak nu khan hel ho chuan tanin hung chung chu an thunun vek to ridas le tores ate chan chu mar thlang to war zong anita tukvera tang chuan zan thlaiang hnuaya pon lam chu chiang vak lovin alang theya kongpuyom lo na lama chuan di lom ani hmel hle tui huang deuh aron khule chiai zela dil chu anom na tanga fit som ni bor vela omin chuta chuan a om nge yem te ro chu chian ngam ani haulo a thime ma wangin engma an mu thei lowane zuang thadon ni se leile anom na in kara chuan tanin hungna thirhling hriam tak inzam na chu fit ni vela hla aum boka chu an paltlang angai dona rida sa chuan an ngai tua wangwanga hetia an tomreng chuan an ron lu chuak tho dona chu wangin bang hung na chu zuan kanin pon lama chuak ta se an him theiber donin a hreta ne toresa hena chuan izuang chuak mayang tin angai dan awazot pa torese ro chu alo tim khop mai kan zuana lai tur chu asang deuh em maya alo tia amai ro chu rida sa chuan du thlan tur an nei tam to lo ti hriain toresa hena chuan silai pe a kan zuang thlanga leikan derwalin kan lum nga langa lo sang deuh ta poni se kan tlana lowang antia tukvera chuan hel ho mu theilo na la ya chuakin bang thir hling in vet chu apal tlang ta banga chuan awai tha a kein leiro chu adek lo chiang hle bang chu in chong ni bor vela sang ani tlat wangane a in von ta na chu a tha leya zuk thleng chu atuma in a in so na to me dila leyan doa tak moi chuan azuk truma a helmet aso chiat ba ka ahnar aso tel boka athidu kher mai ma se na soi manani lo athowa asilai pai lai chu aphoya a chevel chu en kwalin tuma amulo tore saron zuan thla khun a thleng vele ta tukvera tanga chuak chu a in rap sual pala thirhlinga chuan in bat tangin tanin hung na pon lam chu aron thleng lok theilo a in bana a korban chu apot thlera ani po lungle concrete noya aron tlathum ve ok ni khorhelovin om lo hlawa ma se atho ka satin chet ahar sate mema thin a hmai ron bual boka atlak na chuan a in so kholo ti hrathiamin rida sa hna chuan nangmain kalmai ro avatitane ma se rida sa chuan thin rim ti hriat takmain heta hian kan hnu chia don lo che kan thil paltlang to tele kan paltlang tur te chu kan pahniin kan hlen zelang tina chang thunga tore sa chu kai kwa chungin atheyang angin chan khan rem chang jok chu an pantane chuti lai tak chuan thlona ka thlak na silai chu aron puak le ta thruai maya anom na to war chu an bitum alania hel ho chuan chu hmuna chuan an la omani ringin an ron kap tinania rida sangai chu athadeu an pahni chuan an tol zela mi cheweng slam dai fem chu an thlengta ne fit zathum vel an tol hnuwa chuan an hma chuan korlian tak mai alawoma korbula chuan an biru fela rida sahian sipai pahni aken ba ka sipai in thuam na fam kim nen alain thuama tore san hnung jang so kholo chu akwa angai boka kalchak thei anilo anom na lai chu arim chiat don te lul nen an hnar an so ve wangin rim an hre thei lo hlawa an hnar chu thi khara wangin a khon sen ei wai mai bokane tanin hluilama khan hel ho chuan an tomna to war chu an lu chuak to a
thaler lam hoin silai an ron met puak ta zut maya anom na chuan an him rei don lo ti hriain chet son angai le ta toresa chu a chet zonga anate mawangin thok la an cholte angai le te te thrina kalchak a har khop mai heti chung hian kongpuya ya hniam kordung zui chuan mel khat vel an kala an thlana chuana sate mawangin an dang chu aro huam to bokane mel khatan kal hnuwa hian kongpui hrula an bok wak chowa lir thei vei wak chu an thli thlai ta lir thei trong lam to pakhat ron tlan chu rida sa chuan an tum to ka angai ta ani de uberaniang chu asilai nen an ron tlana tura chuan alo ti dinga adin rolin toresa chuan athnung lama silai nen theile theilovin alo din chil ve boka lir the chuang te tan chuan kor ui rim nam mengsen room to narle maya thisen kai luai mai le silai keng le ngal chu ra pom du tak tur ani to me lir theya chuan mi pathuman chuanga kan lir thei hi la ro utiin an nu na thap lova in tha then dan tur an ngai tua ve ngal zungzunga ma se sipai pahni te ro chuan an lir thei chu chu sak lovin an chuang zui ta thunga alamara chimlam lam lian chu an zo ta ne khopuyan pel hnu loka hian buaina dang an tok le ta an lir thei chu Iraq police ten an ron hual le ta inka angai le ni chuan silai mu an nei to lova in sual ngai don po ni se tha an nei to lo bok an lir thei chuan nei tu te chuan American an ni e an ti hnuwa chuan police te chuan sipai pahni te chu police station lama an hruai ta zo ka ne an thlen tira tang hian duty pakhat chuan phone a hmang char maya sipai pahni te chuan helkuta an pedon nianga in an hlau thong viau nge a police te chuan an silai chu peturin an kar reng boka ma se sipai pahni te hian chu thil ti chi ruwa lova nga in an tang ve tlat thunga darkar khatvel chu silai in chu hian an boi zuya darkar khat nuwa hian police station a chuan tank ron lut thom an threle ta ma se hel ho ni lovin British sipai te thom ania rida sa chuan kha teng kaya rimoi kha khovela kala hrengai lo ati hial lane hel ho chakna lai alamara chevela hian kumsang ni le pathum march thla tangin British sipai te chu anloin khuar tran to alonia hel ho tenen hian indo rengin an khosa kumsang ni le sompali mei ni khata US convoy ten Baghdad atanga Kuwait an panni khan hel ho chuan British sipai te laka be pui thlakin anom hun khuarna lai chu an beya hel tamni taka alamara chu convoy te hian paltlang an tum alonia chu an van duaina ni hel ho hian British ho vauna tan tin Iraq police thren khat tan mana hemini hi police le British sipai te an tho ho thatni tak ani thunga chu an van nei na ani vele thunga phone mangtu khan British sipai te hna American sipai pahni an kol thu alowa hrilane British sipai te hian hel ho ne na anin ka kara hian tlaida rukvela thil puak thom an thriain kang mei chuak an huboka hel hovin tuyal thei phuran beya an ngai deuh maya ma se silai arik zui tak zela wangin thilom dan an han chui chian chuan US sipai engineer convoy te chu lambunna ni tian threle ta ridas le toresa te tlan san tu convoy ya hliam te kha mail som an tlan le hnuwa British sipai te hian lo boi puin damdoina dalu aneya thibel anom lo pha convoy te chu British sipai te hian an kempa hruai lutin an chanchin an han soi chu hel ho bupui in ron ton tlangam hi chu in huaisen hle ani lo chuan ina hle ni don hi antive hialane convoy te omna kempa chuan zanlai pela rida sale torres te chu hruai thlenan nia an himta masen thian te nena anin mukhom le chu thil hlimom tak ani ran lo rida sa chuan lir thei hnung ber khal tu chu an nek thruai maya 84 thotu pa funs bo khoi atum tel boka nut chia ania wangin athin rim hle an borua ka dai deuh hnuwa ridas le torres te chu damdoina dalunia ni hnuwa an hmun pui
camp anaconda chuan an kir le ta ne nu chian ni wang hian sipai lama chui zuina akal zui ngal zat boka sipai in kai shruaina thuvon poimo ber mai bo chiatna ania wangin chui lo thei lo ania in biak pona mu mal lo te map nei thalova hel ho chakna lai khopui tlantlang turani te chu lambun anni chan bulpui berania sipai ho tu sang tak taka ming che tak tak tur anom tanual ma se chu tiang chuan engma athleng talova an chanchin hi soi chua lo le thupin aom tangar ngar zo kane kumsang ni palia khan us sipai ta chuan che chiatna antok nuala jessica lin chi chan chuana achung changa thoma hata afghanistana petilman chu athrian ten ti pal thila an ka phlum boka hengwang hian sipain kai shruaina poimo ber an zaom na zong zong in khana tuma in hnut chia lo tur ti bo chiat na hi thupin a om pha ta ninalang he in kai shruaina hi sipai lak thar te chu thiam tir vek thin ania in lambunna a thlen hnu loka hian sipai thu nei tu sang te chuan he thil thlenga tel te chu journalist te belo turin an khap boka Pentagon chuan in lambunna om thu chu puang ma se thil thlen dan takero chu engma asoi chiang lo bok kum tam tak nu khati hun laia sipai te pensiona an chuan nuwa he thil thleng hi soi chuain om le ta chau ane sipai atrangan chuan nuwa toresi atal boi viau le ngala athil tonte wang hian aril ru adik hlei thei meu lova anupui nen in tranin Mexico akir lea nupui dang anei lea kum khata chol nuwa kumsang ni paruka khan Afghanistana ramuturin sipaya chuan akir leta rida sanen bok hian Tajikistan ramri vela an han chetla le ta ne